ole clear tu te chibele vek ule tu tuma chuan hei news rap thak tak mai hriat turom le tlat maya tun lai thil thleng te han thlir kwal hianin thleng thei tur pu kan rin lo hi a thleng tam tial tial mai ni kol thei lo ru tu Hmeichhe Naupang Kum limi a hrem stepa phuarbetin kut a thlak sipai officer pension che dan hi haron ti nia he thil thleng hi Facebook lampang te heta news source rang ate viral na so em maya mi tam takin hemi kut thlak tu pa putar hi soisaka mohan chil ve hrep kha an chak thun soina sa takzet bokani chong khoi hmunat thlenge ani engtik nia thlenge ti te khoi state a thlenge ani ti te kan thlir chhawanga kumlimi lek ani le ngala leina tom takzet ani kol theilo ruk awanga in hremna April ninga sani somni paruk Easter Sunday ni takhan Una district Himachal Pradesh cheng sipai officer pension chuan a huana kol theilo ru tu Hmeichhe Naupang Kum limi chu man betin in chung lon chhauna step 1 ban a phuarbeta a hrem nan kutte a thak hialani Naupang trap thom hi an thenom ten lo hria in an vapana video in an cover nge he thil thleng hi police ta hriat tir ngal an nia police ta hian sipai officer hi manin Bharatiya nia Sanhita BNS le Juvenile Justice Act nuaya thu buai an ziak lut ngalani Hmeichhe Naupang po hi damdoi in lama hruai ania a hrisialna te endik ani hnuwa a chhung te hnena pek kirani maktak mai in he thil thleng ziak tu chanchin bulian te po hian poi khoi tu hming a kum zat le ani na te cheng takin an ta lang thlat lo Naupang kut a thlak live video hi April ni ruk khan India ram social media hrang a dar na sa leya then khatin kol theilo ruk awang ringota Naupang a hremna chu anal tukti in sipai officer pension hi an dema then khatin an fanu an ven that lo wangin Naupang nu le pa te hi an dem ve bok aron ti ne ya hei hi soitong khan mo India ram pumpui a fan chuak ngala ni ya Naupang Kum limi lek chunga hiting anga chedu menun rong hi tunge ani a minga tinge an thup ti te an ron soina sa em ani chonin real rualan dan te pokalo soi ve hrim ula chon hai kan muangin BNS mo Bharatiya nia Sanhita le Juvenile Justice Act nuaya thu buai an ziak lut ngalani aron tia Kum limi chu engang rual nge ani soi kherpo angai om lowe in fanu te in tunu te anga khan han chan ta ula arap thak tak zeta hei kan muangin in chung lon chhona step 1 bana a phuarbeta a hrem nan kutte a thak aron lati zui ani ya Kum limi chunga heting anga chedu momenun ronga hi mitam tak chuan in soi saklum mai ka du ani ti te panan soi chok hialani amaro chu he thil thlenga hian site LB om chhole tlat maya mo tam tak chuan nge mi thilala mi kol thei alo ruwa hanei tupa hian in adu dan in tiang miang thiam lo masa lom Naupang Kum limi ma ni sela thiam lo tlatlalom ti khanin aron soitok te ma putar aron thiam tok te khatam tak anom ve bokani chuti rualin then khatin anu le pa te han thiam lo ani an fanu hi enge ati khoi hmuna nge om ti pon hrelo ani ya an mo phurna an hlen lo topani ti te mu tu rom dukani chuti lai chuan then khat ve thung chuanin anu le pa te pula po soi sela putar hian enge heti anga han soi saka thi deuh tho khopa han chuai chuan anu le pa te bula te hruai sela athil ti te hi va hril sela anu le pa te nan vomei don alom heting anga soi sak vak hi angai hleinem tia ron soi khatam tak atam zok kha an ni letlat mai ani chuta chuan mi tam takin anu le pa ten thim lo ani an ti po hi thil dik tak ani an fanu Kum limi chawariya khating anga thil sual ati tura khan veng ne turani anu le pa ten thim lo ani an ti po kha thudik takani chon na then khatina thil ruwa athim lo lom anei tupa hian in adu dan in alo ti thaiani tian soite mo khating te po khathil dik takani amaro chu athiamna kara khan thil alutuka an kalpui che lai hi poi lai chuani deuh bera ti hian thu buai an siam saka Naupang Kum limi a phuarbeta han vadual bokani ya serious rem hle bokani in mudan te nge langmani chunga thleng lo ni tang sela in engtinge in lo tiang comment lama khanin lo sei vele hrim te u chuanin hei tunami hi India rama thil thleng thawani ya rap thlak thei khop maya tlei rol kum som paruk min apa zuroi avet thlum
aron ti vele tlatani ya kan news hriat te hi soitawang khan thleng tur po kan rin phak lo hi a thleng tam hi ani chho tan tlatani thil thlen dani kan chia chawang tleirol kumsom paruk mi in apa zurui avitlum danik jakran chanchin buin atarlan danin ni somthum pakhat mars sang ni somni paruk khan kosam gad barila jabalpur madhya pradesh a cheng kumsom lia upa ramesh kol chu afapa kumsom paruk mi in avitlum ramesh kol chu zanrei to taka zurui chunga lo ho in ina lo om afapa chu zanlama lek chuak to lo turin azila an pa fa hian in hial buain afapathin rim hian chemte in avita ani ramesh kol hi hospital panpui ani nuwa aboral an thenom khoveng te chuan zu awangin zandanga po anin hial buai fo ni in an soi poi khoi tu hi kumtling lo alani awangin thunei tu te chuan a hming an thupa juvenile home lama an da thu han soi ani he thina hi tumlok cha awanga tual thana ani lo ni in police te chuan an soya report hen khat chuan poi khoi tu he tleirol hian zu arui ve ni in han soi bok aron tian rap thlak thei khop mai he kumsom le upa ani afapa hi kumsom poruk au pa ni a kum latling lo le ngala ni ati hian apa kha vitlum top mai kha ni a zu an in ve ve ni ti hi atam zokin an soidan ani bokani zoin that lo zia nalang chiang chho khop mai chu ti rualin a heti ang thil rap thlak pui pui mo thleng tur po kan rin lo hi india ram chunga hian in a thleng chur chur me ka ni ya kan film khur chhote po angai view ani he mizoram chunga abik takin zor khopui chunga te po ni ya rui thei thil hluar em ani zu chang ani lo number 4 kan ti te heta met thleng pon ani kan fa te mo kan tu le fa te an lo edika khating an buai ani to phei chuan mo thil han ti fela han sim tir zung te poi thil har tak ani to ani chuwang chuanin tun laia thalai tam tak kha tleirol te rui thei thil ron edik chhote khopuya phei chuan an tam viau maya heting ang thil rap thlak hi mizorama kan shelo tura po ngai ta ila mokan invent that le ha poimo zelang chiang viau ani chuanin helai komena hian ron soinin sakhop maya kan chia chhawanga zurui suwa leileng to hi chu tingaina anwang ve thlot ani nun bei hanti dong tak zet pa fa hi tianga in tha mai hi ol ve in karing keipo kapa hi arui to chuan mi hi achau ngala in sual pui min tum ngar renga ma se ka do theilo to pin tum khat chu a nar ka do thi ve zoi to ma se pa te em han tha du na angril ru chu kala pulo chung hian kapa hi omlo jok se nun hi a hlim ve deuh zok ang mole ti rum chang chu ka nei ve fo ania ama wang hian in chung hi nuam ka ti lo fowa kholaya arui theyang bera engma shemang lawa talvel chiam meite kha chak chang ka nei ve hial thin ani kapa fa hi kani ve lawan anga ti mai tur khan kalaka aom ve fo nia ma se atopa chuan pathianin kan pa fa in min la chuak ve to a tuna chon chung kwa po kan lim ve zer hria thinrim laya a chawak te hi a hnuwa in chhina mai alo ni thin ti hi tinaron soi chuak bokani boni selron soi frang ang reng khop maya the tang hianin kanin zirna tur po tam tak a hria thei ponari no mane chon enge in rilwalan dan te mo komendala ma khanin lo soi ve hrim teu